Awle hei vawiin October ni 11 ni hian Mamit bial Damdiaiah Crusade turin kan kal a, Pastor leh bial hruaitu leh kan thalai te kohhran ho mi engemaw zat mai hei kan kal a, kan thleng deuh chiah a tunah hian dar nga nia kan thleng deuh chauh a, Damdiai hi Mamit ih khawchhung Aizawl atanga zu thlenin Mamit khawchhung kan tlan char char a kan tlan chhuak thak a tichuan Bairabi lamah Bairabi road lamah a awm a a inkarah Pathian tlang te maw awm kha umm chungte chu nia hei khilai hi rawn kal phei khi eh kawngpui a nia khi lam atang khian kan rawn kal ta a ti hian kan rawn phei a khitah khian kan rawn chhuk a. Ih an ni hi Bru refugee camp lam atanga rawn pem chho khua rawn din an ni a kan unau Bru te an ni a hei an khua pawh an la darh sarh ve khawp mai a UPC hlui an lo tam em em a bikin Mizoram UPC hlui te an lo tam a eh bul kan han tan ve dawn a ni a a lunglen thlak nghal ruih mai a hei. Tlai ni tla tur khu lampang kawr thah hat sek tlang dung lampang te pawh a rawn lang a camera ah hian chuan a fiah vak lo a hei upa chaw tih te pawh an tul buai hah hle mai current an fit mek a hei primary school ah kan biak khawm dawn a ni a hei Lalchhuana nen hei deputy speaker ang deuhin ngai ve a ti ṭuah hian maw tiang chu a ni a chuan. Kan kohhran hi 50 vel an awm ve a, August 20 leh 19 tun kum a nih chu Pastor te ram mutthla ah khan kan kohhran Tripura refugee a lo zuk kal tawh rawn kir leh te inzawn chhuahna te nei a then chu pawl dangah te an lo inkhawm a then chu Hindu atang te pawn an rawn lut a an zu awmna Tripura ramah kum 25 vel refugee an zu awm chuan. Ihh an lo hindu nual hman a ni thenkhat chu tiang te chu nia hei kan in kulh nasa khawp mai a tah hian kan riak dawn a kan inkhawm dawn bawk a tiang chuan ah phak tawk tawk kan kohhran te enkawl turin zu an thlavang zu hauh kan ti dawn nge ah zu thuah zu tuam hlawm turin kan kal ve a ni kan team erawh chu kan kim lo a. Unaupa Lalhmachhuana leh Lalnunthara te nen kan ni a, chungte chu report kan rawn pe ve a hei hmai a la bal khawp mai ha te pawh cover ah thialna te nen a la var vak lo a mahse vawiin tlai ka rilru a rawn lut tak erawh chu Lalpa ram tanah phak tawk kan vanglai hun kan hmang ve thei hi hlu ka ti a eh heng lai te hi then chuan zu zu zawn nan te an hmangin ka ring a tuikuk zu bru zu zawng ang te pawh an ti mai thei a mahse keini chu bible akin kan lut thei hi Lalpa khawngaihna ropui tak a ni a eh hei hi ah thingtlang tak tak ah bru khua kan han tih tak tak ang chi kha a ni a tunah erawh chuan hei rangva te an dawng a an nei a an an changkang tawh zawk a sam type pangngai te tun hma chuan eh a chung di te eh eng nge hetiang mau hnah te an chih thin a keini chu naupang lai atanga khawsa thang kan nia eh intlawh pawh thang cheng ho khaw khaw hmawrah te khatiang a a vengah te va leng thang khaw khata cheng ho kan ni thin a kan seilen kan pianna khua te thingtlang ania chutiang chu nia vawiinah hian report kan rawn pe a a ih lunglen thlak duh khawp mai khawpui motor ri bengchheng ah eng nge thil mawi inzawn siak thil nalh inzawn siak thil man tlawm inzawn siak inchuh a eh kan phet suau suau na ah thaw chham dawn dawn khawp a ah eng nge kan innawk buai thin na second hand zawrhna velah kha tih ang a kan tih thin na zawng zawng kal pelin hei tlai boruak thengthaw nuam tak mai ah eh eirawng kan han bawl a kan han in ruahman tan vel a ni a a lunglen thlak khawp mai a hei hi Damdiai khua Mamit bial a ni a vawiin hi September ni 11 2019 a ni a ah tlangval hun chhunga kan kal hun hun ber te pawh a ni ve mai thei a ni saw lamah sawn tlai ni tla tur eh a zam deuh chiai mai a tlai ni tla ah aw ka thlir vel tlai tla eng mawi tih hla ang deuh khan a mawi khawp mai a ka lung erawh chu leng vak chuang lo nia tia ka tih vang hian lung leng ang ten ka awm vel a ih mahse tumah ngaih hran pah em em kha ka nei vak lo chhan chu ka rilru. Ka concentrate avangin hlim taka hun hman kan tum a ni tih lai kha ka rawn report ve zuai duh a, Lalpa zui hi a va tha em. A hrehawm leh khawhar thla leh a thingtlang leh a kilkhawr a hmun berh kan tih zawng zawngah pawh Lalpa nen chuan Thil thar kan chhar a, nun thar boruak thar kan hap a, ih tih ang nun hi ih Lalpa avangin kan han tem zawk a ni a. Chuvang chuan vawiin kan nih ang angin nuam kan ti em em a, ih heng zawng zawng hi in leh lo zawng zawng te pawh hi ṭhing kan ti lo, hrehawm kan ti lo a nih chu. A chhan chu Lalpa avang zawkin a nih chu. Bai uih te pawh kan ei bawrh bawrh dawn tuna erawh kan bawl mek a, Nghathu, Nghaum, Bangladesh first class Nghathu kan ei dawn a ni tih kha kan rawn sawi duh a ni e. Lalpan malsawm vek cheu rawh se.